chibai le vek ule zan in kan thuvana tan sam za som ni chang khat le chang ni kamang an na chuan lalpa chu ka awa ti chuan anin mi changa o lalpa mui do theite laka le leyami bum mang laka chuan kanun na hi chan hi mangche kadam le ang Ziaktu Hriatpuia Pachuau chen som pangana ambar tui khadik chilian khan lumru boyati an lo hodon sia in pa ten in bolan du bokanga tuilum tam de wan tu don ania kanu chuana ti a pon me chem na jok chuan me ka va chem mol mola dekchi ka hung fela thlongi chuan tui alo khai ve ngal char char a khai zo chuan thola ham hamin hoi ha awu phur om don ve ti na nui lui chaka makti de win ka lo en ngati nge ka lo ti hu ute kan chen pui to don ania ti na nui lui le kher kala she thiam che lo enge te chu ka lo ti le hu to min che khum lak laka zu a rui china ati le a chuan ka lo ti wat a rui he chwal ve deuh thina ati le a soinwam ati che lo ti a mela alang reng awa hu phur om don ve ka lo ti ve a kan nui lui ve ve in ka sha ute hi mi pa chuan a upa berani a khua a tam lo bok nen ka she ve em lo kan pa ti nen an ron thleng ruala mi pa pali lai mai kan shon don chu ania a hu phur om khop mai ma che mi pa hi chu an ol sama a har cha ber upuya la hi kaushana in mangtlat ani awang hian a thin chelem lo lo ute chu a orola vin bi khle a ka lau ru khop mai zurim anam bok nen sanga nena kan in kar la boy zwar lai ni bok si a katlin rei po in ka ring lo an no pangber chu an unaw jinga lian bera apian po anal reu khop mai anui du phian le ngala angai na tom ka ti tak tak ani choi kan chiama ute chuan tung chai a chu peka adil frang em mai le ngala kanui tet mai lalpa hei min mu le min shat angin kan khwa chu kan thleng le ta a khopui nun te kan mu veka aizola in ro pui tak tak jinga khwan kan ta pakhat ma a om ve hau lo pakhat tal chumin pe ve te chuan lalpa nu pui po ka nei ve zoya I shat vek kha nu pui tlon tlai tha jet zot viak tha le ngover vor samdum hlap mai le mel thadeu mai min pe turin ka du bok che ti chuan hei chaw kan ei dona kanu hian min lo lom thiam khop maya sa po tui mel khop mai kai chwa lo na min veng la ka chung te hi chu ven wa kan ngai lo atia anui huk le ngala chung te chu ka ron di le ati zom chat bok a chung trai zo chu khisuk sukin cho abar zia upuya chuan a ring vak lo aniang a ring lo a ri lovina chung trai le a midang chuan kan ei ngal mol thung ute chu akham ma sabera kanaw pomlai chu lo la in ring deuh mai hian a belung lunga naute chu a hawnge a zil po ka she thiam lo ipa hi mo mi ler lutuk mai ania chhun ve reng chu mi u naute chu lecturer ania ipa ve hi chu e len che renga ani hi atia anui huk le ngala sanga chu ka va ena angai dana ni vak mel lo khop mai ke ai de in a u chuan lo she chiang ani hi ka ti tamai ipa puya la chamo KGP a che aril ru ape a nupui nei na changa she chi lo atwai deuh chet nge ni patil te hian ala rai ka ringania atia anui le bor to naute chu alom nge ama le ama in lom ti po ka she thiam lo adu dok to mai don adu tok to mai don e mokati lain anno pangber chu ron soi ve le a ipa boya ve la chu thingtlang lo po ane ve phal loin a u te hoin kan choma zu in ru ka thiam thlur maya mi jinga what is your name ti rang deuh deuhin a chuya kan thiam ve thawalom ti ro boite ti in naute chu anui pui huka tluangin en chuan kan in ena kan nui ringam si lo kan chen ringot boite nang hi chu I thinlung hi thajok ro se o sai lawa hla in thinlung a thir jok thina ti kha shala ipa puya te ho vanram an kai chuan kazubur nen ka kai ve ang atile piap maya midang ho chu an ngoi reng mai chan en lo nge po ka shelo kanu chu poisa adil zuya kanu chuan phun hlak chung chuan a pe tho adwat mel bi ka ti tak a chhuah nu chuan te kha chu in sha thiam deu ngai don ania a rui lai hian ribor ma che a har fim chuan a ngoi choil em a aril ru po a chelawania ati dap dapa eng ma ka soilem lo theng ka chilain sanga chu in chei deuh hian ron chhuaka kanu chuan khonge kalitum alo ti chat renga kaleng chhuak velok don sanga chuan alo ti a
inupui fanau te hi iwap lo riau mai kanui na ti le chuan cheklaka a chhuak zui ngal nal nal bawk an no pangber po chu a thian te an lo leng nak naka leng turin an chhuak ve le a an om ta lo chu a re khop mai upui lo hi chu tu manin khom ve ngai lo an farnu ne chun anu paber chu a fa te nen an lo lenga a unau te hola chu an leng chhuak vek to bok sia ma che poi ti mel poi na lang lem lo min ti pui bor bora ei tur te min siam tirin thingpui nen kan ina anu tra ti ho lo ho khom thleng chuan a lo lenga a lo thleng ma cha apiang chu a lo hau bor bor hlom mai an ni la chuan enga vak an ngai lo aniang an nui mai maya ani po chu anui azale deuh nge moni anui le hak hak chin an unau ho dan hi amak ti e kan unau ho zia nen chuan dang takani ute chuan nau pang ho in fiam chu a shok tor tora a o avin bok nen an chi hlom khop mai on lama ava in fiam pui le lob lopa ami zia hi amak ka tilutuk noodles kan chum zo chuan kan ko luta nau pang ho in khak thom nen kan rin na sakhop mai an ho meu chuan thom chu are le diak to kan e na velte chu ka ti fela twangi chuan atlai to si nak to ka chhuat chu not mayang alo ti a pui lo ka ti zong takani zan lama kan no pa boruak chu ala thalo renga kan chung te ero in min shat pui ei lo thung kan nau te awang chaw in nei ve mai kan ni to in ka sha engwanga helai munala ve tlat nge ka ni po ka in shelo be se na ka nei in ka in she to lawa ma che enge mo hian min la chel tlata chu chu enge ani ka sha chi lo ka har le chuan tluang ela tho lawa tu kin chu ka tho khal ve tlat mai ute chu phun no no in ron tho chwa ka dor chabi omna min ron zo zat kanoi na kol thu ka shel chuan a chek luka kanu room lampanin thingpui chiam tur chuan min ti ngal bok thingpui chu ka chiam rok roka kanu bula chabi avadil thom chu ka ngai thareng enga ta ngei ti kanu chuan a lo ti a karila tram chang me tur kala don ati thum du da chwara khan om kha kanu chuan a lo ti a pakhat la chuan ka du zong om lo a lo ti vin hlur to kanu chu aron tho chia dor chabi chu la rak rakin dor lam chu apan zuya ute chuan nui vur vur ina zui lot ve bok thangvat ta che kanu chuan ati vin hlaka lo va chhuak ro pakhat chuan ati thum le dut mai poisa khalak tum hlek chu kanu rol chu avin khop mai kala don lo enge mo ruk ruang mai min en chu le ute chuan ati le a tluang e lo tho chhuak ve cha bok amit mengin enge ti min zota a lo podrok ruk in ka lo shil ve ngal mol mol so pa su chu boy thla kania ti in a tho thara bathroom a lo zui dai bok kanu le ute chuan ron luta thingpui ka lo thit chu atlak thlura a chhuak zui ngal nal nal na in thok don ania jingzu in chu ti in kanu chuan aw zui lom loma ma che engtin marun chang le to me alo changa chuan kan nau te ron pom chhuaka nau te in min mu che chu anui var var mai lo nui var var in ka lo bana thingpui le chang chu ka lo pe ve ngal rong kan bo zuya midang po lo tho chhuak ve in a thenin motor an endika a then an leng buka kanin dai khop mai tuk chuan kan siam lek lain ute aron pailut khat khata kanu chuan lo mel no lo khop mai twangi chuan thleng lo lak sakwata kut silin confuse chuan a thu zui ngal chat bok na in thok don zu in su ka ti che kha kanu chuan lo ti ngal chata ka in reng lo confuse thian lo ti arim anam ngal huk the kanu chu angoi zui maya kan ron thleng ve chi a ni khat po om ma chu tia na tho ti ngal te chu a ati nuwa no o inau te lo en pui ve ang chu kanu chuan lo ti a e chu ti mo lo en te chu ka thiam zong alom ti na nui huk huk in ti thei deuh chuan a hoi kwal vel bok amol mel vol te an no pangber chu anui ri huka lu avanu du don ve ti in ute chu anui vur vur ute la chuan istok cha kham in pai chakang chu alo ti a kunga nui lai chu atop ngal riai the kunga hi an no pangber ani zoi te in mola le ati chupa alom vak lo ti chu a mela sha the kan bo ruak chu a ri ju hle to kanu chuan zu in hi sim ro aza thak lu tuk e mai aron ti a upuya chu alo tho hok enge mo soi du mela pu ma che engma soi len chuang lo thung kanu nawut lei to boka vu in chu ka va fet ve do na mi ka ti chuan min en wanga izwa mang mo ti in min zot let var zwam te renge lo ka mu lo na po rei ve to alom ka ti chuan ole va film kurla
irai lek to ania ati chuan ka in siam zui ve ngal zat kan lama chuan kunga chu ati ti zat zata soitura she khop mai a unau dang te chu an ngoi kar thung ute chu a indom ngoi maya kunga chuan nui hukin avana ombok ve o ati le zeu ute chu ron hoi chuakin istok chu min pai chakem aron tia pai mai lo pakhat chuan lo ti thung kha le chen anom dun boka anin ngam tla khop mai kunga zu in ve em ni upuya chuan lo ti zawa kunga chu chek lukin in ngai lo afiam thu ve mai ni kha alo ti a upuya chu aza ve mel khop mai au paber ni lo ma che kaushan le khotlanga in mang berani a za po aphu ve reng ani kan lo kan then chuan thlaba kan chol ha dama karai bok nen ka zawm angot chu ani lo kong puile kan lo in kar ngot po chu chawpui tak kani sanga chuan a phone a met nuapa a khile chuk chen in nu te khangai sak ve de ula konga chuan ron tia story chhar lak lo lai han hama ol khop mai ka ham le bui chen sanga chu lo hoi chuakin min ron mel zuka mit mein enge aron ti ni in ka sha ka lo chen ve saka kunga bok chuan phone ni met chara ina ti hian yom tlem ka ti i bengai pu in ka shelo ati le zata sanga ero atho hoka anaw chu anin mel khop mai ute chuan oi kalwan nel tuk aron ti hloaya sia chom vein phi haro upuya chuan lo tia ute ero in kunga chu amel vung thung kunga chuan zoi te in nakina alo tia upuya chu en zeu bok ute chuan puya kha tuiwa choi te ti in alu chu plastic ka tui omsa chuan alei bora kunga khan wa choi ro se upuya chuan lo ti thung kha kunga wa choi te kepo karun in phi har tak ti ang ute chuan ati a signal zeu chu ka mu chiang khok mai an unau chuan anin zui pheya an va in peta anyang an ron le chu ute a harun zai phei lar to so zan khat chu an so thing chunga an unau thuain mulawa upuya chuan tlema zong cha shala abak zong chu chin le vek adua sanga pu in chu adu dan ani ve in ka sha ute le kunga chuan shal zo vek an dua kunga chuan a re ta tha a shal zo vek ang u ati de utlat maya upuya la kha le chen lo neitu ani a athok tu ber ani bok ani la chuan mi parwal kanya chin ni mun vel watila chuta kan chin bak chu kan shal don ania ati ve tlat bok si midang la in red chat la ya shal chu an thupuya anin nyal na chakop mai kunga chuan shal zawila in kan sang chu a thei chuan motor te po kan le yang chu ati de uchala upuya la chuan tuna hian shal zawila nakuma chin tur kan nei to don hleinem a chi tur kan da ve zelanga tuna kan shal na hian motor dang te po kan nei zo kang chu in te chu chhelu tu kala ni chuang lawa kan chang rualanga man mo lawila thatte kan la tuak jok don nya ati ve tlat bok kunga ngai dan ni lo chu a thauna la in swalin do mi in swalang u ti na ding ta teu maya u te zrui la chuan in fight la ani mai lom anau pang ber le ngal alo ti kunga la ma chang emotia a u te ho a chau chu a ngai dan ani chi alo nge ni kanu chu lo in rol vatin ngoi to ro in za pu yom e mai alo ti hlak sanga chuan kunga chu a haw ve boka i u te ler kan ni hi mi zan na nei ve ro kha le chen kan chom cha na i thok ve dek ka ro re i tum ngal ringot mai alo ti a kunga chuan ala na ngang mai o in swali la afel ani mai ti na kut a hum ru na sa to mai sia upuya chuan chu mai te i rui le nga le moni alo ti a in swalin thiam lo ti ka she ve tata min ne po ni ula ka in veng thelom kunga chuan alo la ti cheu mai fighter ka ni hi aizola po tunge min chau ti aw lang ngam ka ni hi ute chuan alo ti ve boka atu bernge ati boy po ka she thiam to lavia in har fim huna kan sui thadon ya mi so thing chi le ya kan chin punani a chutia vui khata shal ral ngot chi ani lo upuya chuan ti in a thona la a chuak zui ta dai mai kunga chu kanu in room a kai pheya a haw mol bok ute la chuan a vari rei ve a porani kharon chwa tirte ala ti cher maya sanga chuan alo khapa anin hawle ta jela ke chu ka ngoi kar thung ute chuan sanga chu ron ne ka tum tamaya sanga chu lo tho thutin ute konga amana chhuata chuan apai thu ta bur mai kanu le konga ron tho chuakin an ron chela
sang ai chu athin cheviau na in hetiang a che thi ka voi khat mu na ni ke chuan kai phein kan room a ka ompuya ute chu sitting room a ala in show chana samai enga ma ngai du chu ka ti a omzia omve ta kang mo ute chu ang tui khop maya ke thleng chuan min mertela a rol a ring bok nen chen omten an shevekin ka ring chuta chin chu zantin mai azuroi chu a ang ta chena zana hian kan mu thei ngai lo reng zan tir alenga zan rei mudre hun vela lo ho in arun ang ta chena a unau te tan la an u ber ani bok si a han khin vak the ani bik si lo kanula chuan a chan tlat zele ngala a chan tu anu ber po chu a hau ngik ngika anu pui nei twan lo chana ti apu ta zela chu kan chung ko boina ber ani ta a chang chuan a unau te ning hian kutte an han thak ve china ani zuroi la chu por ve le ma che tu ma chu hne tak tak der to si lo kholaya la mi ati boy reng boka kan boy chin khop mai zan khat chu sang a chuan kan mut huna in sang chan ka du le du lo min zota makati khop mai heti reng chuan a boy thak e mai zan po kan mu thei hlei nem ati lak laka chungu chu in sang nei phanan chuan a ho ka ti deu in sang chang tur tho kan lania kan lo in bua chei lo khi a tha shim ati veta ka chuan min ngai twa tel veta a ka ngaya ka hlim ru veng the naw ka nei chep to si a naw nei zola ma lo ti ila ka ti chuan nya chei lok shim hi a tha a lo ti ve mai boka ka pom jong takani atu zinga choi lain kanu bula changa chuan a suya kanu po chuan rem ti lo na nei shan lo twange om ve tho boka kanu po angai angam deu to ani ka ring chumini atang chuan kan in hun tur te kan ngei to chan ta a uzam te in bula kanom do na ni mele sang anen po kan in kar acha chho viawa ngai zong ti vel a boy pui to lo bokin ka sha chungot po chu tho khwai na thamani e Christmas abor chho vela phe chuan kan boy thei khopa chenum khoveng te po in kan in hau thom chu ngai an nei hial to in ka ring ute chu po na ang duma kanu po chuan aning ta dewaniang kan in atanga hla dewa in mun tura le chaka in tan tir atum ta hial mai ute la chu alom zo ki moti mai turani farisai chung ko bula ka cheng pe lo ati lung mai Christmas zo vele a unau ten a in tur chu an rel pui ta ngala kanu chuan amamo tur zong chu ada kim sak khop mai kum thar kan mangzawa ute po in son veta zan lampo kan mu thei ve ta dewe arui swal chang ero chuan po na aron ang fawa boi thak takani zan kha chu kanu in khom tur in siam lain ute chu aron lenga pangai ta khian aron ti ve zata arui lawani ka ring kanu roma lu vele chuan a chuak na lin aleng don emo kan lo tia kanu ron chuak le chuan awa mu nge mani dora puisa chu alo thama kanu chuan auzuin puisa chu da turina tilom loma ralha dewu chang hian nui o leklekin kanu min ngai dam mai ro aron ti a kanui ru tet mai kanu chuan dor chu kalin mi an local pon thilwa pezwai ula kal le ngal zelang che o ati a afim khur to khop mai so thing po upuye du dan ang chuan tlem te kan shala pick up kan le ve ta bok sumo kan ne cha a sk le te po antum devin ka sha hun akal sheta kanaw nei po hun vele ta der mai tun chum chu ka pasal nge yin ngei to aveka karin phak ba kin adu chuan a fil thei khopa azei hoi ema mi biang la thiam nar chho pu in min ngei sawia wani kan fa pani na atan mi pa bok kan nei le a kanu te lam zokin a ming an phwa ve ta bok kanu chuan zorin sang ani ro che ati a phwa moi ka ti tak takani naw ka pom le ta ka chuan in sang po le chang thei mai kan na ni lo kan fa ma saber ai chuan apa poi na ngai sak ta dewa kan nu pakar a chaboka ka hlim ve hle to sanga chuan tuna chuan pa tak angin ka ve to anga nang po ka mangai che ania ka fa te zong nen hian ati a ka hlim veng mai ka ku a abianga chuan domin ka fo vong bok tuna chuan kan tle rol la ya kanin ngai thin em ang khan kanin ngaya na thokin a chuak ni tina ke in lama nau pang boi pui le ti tur tul ang ka ti ve chen bok in chu kan tuak ru chau renga upuya po in pick up so inin dan pui don nya in pa nen in ha boka ati a ke chu ha ve vak po ka in tilaw sanga ro a ha em thung
kan naute kum atlin ma shetin kan in tur chu kan save tana tuna chuan nudin hun tak taka ka ding ve don ta reng mai thil engkim mai hi akal zung zunga akal chakma ma em o ti chang ka nei fo bawk kanaw fakte apo khudanga workshop a thok ve in kanu le pa choma uma ma pon motor ala khal renge kanu le pa po an nuam ve viau to engkim mai chu akal chuang chhautana kan chungwa po kan in nge chho viau to e ute ero langai renga kunga chu injir chang ani boka rui ve thin tho ma se chung ko tan anuk em lo ama in thlai mun te neya atai ma kur khop mai private school lama thok turin an non soma ma se alo du tlat lo sarkar na pa ngai ka thok ani lo chuan lo nei hi alok jok ati deu tlata ani ve pakhata hei ai hian kan sarkar hian kut na thok tu te hi min ngai sak phe che chu economy lama po kan sang ve viau to in karing chena ka ngai to phak chin hi atoi ema han soi vak dan ero ka thiam lo nanu ni te pon an fama saberatan fapa an nei ve a lal shwai zela ti chu apa phu ani nge video calling kanin befawa kan fa te po anin rwal khat boka lozin a chak thu a soina cha thei khop mai inchang kan chang don ti a sha phei chuan lozin chu a chak khopa ma se an la boy ve deu bok nen kan la in hule watang chu mo ve ni pon pasal atum ange na ne ve do na kan chan jinga dan khatna pasal nei chun tur ani a kan lompui khop mai gp ero afanu school kal le anaw te hi aizol lama pui thunga kan naw panlai anga in khom kha chu kan nei mai to don lawani mel viawe a thani te ero an ron jin zeu zewa fa pani an nei der to kan dam chung ni te hi reilote angin she chen ma ila hun tam tak chu kan nein ka sha kum khat emo thakhat emo ni khat chung lek po hian thil thleng tam tak om man chen si a in tharlom le kan fa panaw pangjok birthday lom chu kan nei ruala kan chan ho po kal thei ang chu an ron kim ve veka kan chung te zong zong nen kan hlim khop mai upuya choi ange in pick up po kanin dan pui ve a kanu le upuya thil phalna le mangai na azara indang tirni chi in kanin chung po aphui sui ve khop mai kanu chuan in chung bungrwa engkim min le chakba ka ching khat lai mai min pe boka sang apon khol cha nei nol booking ka sha kumin lam chu lo kan la nei tang do na nakum lama ero so thing te po a shanin kan ching ve thei to ang chu kan no panun po alima ti boy tu kan nei to lem lo naw te asham til tela kanu le pa tar mai an ni to bok nen naw kan han shwai china an ni tan po akhor thlak lo deu cafe ve ta fawa kan hot lai devin kanu te in lama cho kan e mai chen bok zan lama po in po takin hun kan mang don chena hei hi ani ka lo o ru em chen nu pa om dan tur le nu pui chan vo chu ni e beidong em chung khan ka tor shama tuna chuan engkim ka tor chuak ve ta in ka sha kanun alima kanu pakar acha a kanin chung anuam em bok in lai chin na hian mi pa te hi an lo va poimo te lul em anom chadu dan azerte an puitlin dan azir zelin engkim hi anuamin a shi om vek the lo ni kan ti chwal to ani chuan in chira indom kun mai lovin a cha thei to lo chiam chat tum vak ai chuan ngak beila engkim hi pathian ku ta da thiamila alo chaber main ka sha kator chelbi kem wanga he din huna hian ding ta kanilawa ka shyambi kem awanga hlotling kani heklo chaklo chung le engma ti thei nei lo chung po a ka nga sham na zokhian hlimna chumin peta in ka sha mishing kan ni a kan dam chung chuan boina kan to kanga har chat na shang alo la thling fawang chutianga chuan vuimai lovin ngak peila a fel lawani po in pomdan ul samzo kan shimai chena zirlai tam tak min zir tir bok chin veni pasal nei hun tor alo thlenga nanu ni chuan local ve achak khop mai ma si arun kal thei silawa ke ro ka fatinen kan tel ve theya kan ko chen om lok ani awangin kan pa pon kalmin phal sak ve a gp pon aron tel pui ve bok nu vek kan ni to a chiana tan chuan alai zon nu a mang thunga a hlim mel mul chuan min ti lo mani ka chian vu in ang hian hlim reng la ka du pui chi a ma chi ani reng theilawang eng po thleng chila in mangai tlat ula chu chuan kong pum bo le harcha apo achil sham chinang cheu hei hi ka chian nu ta na ka ril ru ani a ka mangai lelven puye ka chian nu tan mingai san le dan khat na nge ya pasal nei the minun ngil takha ka chian nu ani harcha na tam tak to kin kan tlu fawe
ma che kan chat vek ero pathian hian a phal lo ka chian dang te po hi ka chian te an ni wang ni lawin ka ngai chang ani tlai lama chuan chului kan kila sang ero anu te in lama chu alo e don ani hetianga chhuah hi kan ei ngai lova min she thiam viawin ka sia present kan pek nuwa kan hon sana gp po kan khulam ma lo hotlangin kar khat vel chu ron cham ve jok don ani ome in kan thlen chuan sang po lo om to a ka fate chu ti fai zung zungin ka in bal ve le a ka zo fel meu chuan alo tlai ve duai to nge nge ka chaw ve deuh bok nen ka mu hil har lo ka thole chuan ka pasal fanau te chu an lo lamu tui khopa thalak sakin ka nui var var mai ka tho chwa ka rong ka bol ta ngal bok ka fate lo tho chwak chu uzam te fate ho nen anin fiama kan pa ero chuan motora endik thuak thuaka engi mo chang hian bazar nu hoin an mang chena jingma tak taka thovin a thla fo mai a ha ve viau thinin ka sia tuk chuan ka pe fel chuan ka fate chu ka awluta angai te te in an lo berle pek khloma ang hlak hlakin an kutle an mai te ka ti fai saka sanga ero anui mai mai thung chutiang chuan kum khat kan hmang liam ve ta der mai ka rin lo lam deuh thu in min denga kanau chuan a hna tho na hmuna nu pui ane ani ome kanu le pa te pon mo ne chu an thalel ve tu in ka ringa kanau chuan kanu le pa mangai thei tur azong ve emang chumo tuna chuan uma ma hi angai to om berta in ka sia kan nau pang ber pu in nu pui nei na changa sia a kan uma ma ve hian engti ka nge nei ve don ni so thing po kanu te chuan kan chin khop vel min pe ve a chen shalin an tum ange in motor lian kan an lei ve ta bok motor tharlom na ti kan neya upuya chu athok na chabok nen kong eng ki ma pathian chi mi ani a hlo tling chho viau po kalom pui khop mai ute ero langai renga anun akal swal laglo ni bering ka sia eng po ni che unaw hetiang jinga chuan pakhat tal hi chuan heti nge nge zel alo ni don hi ka ti mai nung chadu pa ngai ni che akut nu amoya atai ma em bok misri a po mi du pol takani ve a nuam taka khosa thei tur ani chin mole nupui pa ngai deuh ne sela anun po hi amang uluk dewanga apui tling sotin karing chen fakte te nu pa po anun in shwai ho ve a manle mual chuin palayan kal ngal bok annu chu kalau be se ang ani lo khopa fakte la tlangwal mel cha ani si lo nen kalau ui dewani engma ni lo maila tle ma pian le mela kan phu ve deuh hi chu an omin ka sia ma che ka nawin du taka apomani ve a soisel sakiro ka tum lo thung ka unaw dang te puin tha an ti vak lo anyang an nu shat lovin an lo fiam fowa wa ta ala lem lo anyang anui ve mai mai zel ke ni nu pa po in lo fa te chorin lo kan wata so thiang mun tur chu kan thlo zo tok tur vel kan wat ve a chun lama ke in so thiang chi ka cham chin thung ka unaw te le fakte nu puin min ron pui ve chin boka ni khata kan siam nem thei khop mai pathian khongai na kan chang chhole ta hlau mai wane thlak takin naw ka pai le ta a mi in pa chi hi achak te e in sum ve de ula ti in min fiam jak chak chen sanga choidan takin fa te hi chu nei zung zungila changcha te hi re wat wat che a tha jok ti to mayang uni te nu pa po champhai lama pem chho antuma e zona thar da pa pem antuma ni mel fa pa pani an nei bak chu an nei tamya lawa uni ishe che lo wanga ni pakhat an pa chuan fanu kan nei to alom adanga ngai to lave ati a uni ifa bik chu apom thiamin afa ang tak takina en bok uvuli te ro in fanu pakhat le fa pa pani an nei to thunga kanu le pa pu in tu le fa an nei ve dwa to mai mani luka kha nau pang mai kan ni a tuna ti hian fa pathum na ka pai ve le ta der chu ania khovel hi kan bo hi chu kan boi em lai hian angai rengin local ve jela arei lo viau emo kan ti lain sang nen kan in nei na po kum nga lai ani ve don ta reng mai uni te pem don zan chuan kan han leng ve a sang a chuan heta mai me jok ula enga nge mo pe min tum cha le nui chung hian ati a ubia ka chuan thufing pakhat chuan changka ni du chuan iram khopuya pem ro ati kha nui var var hian lo ti a uchwama ve thung chuan ke chu lunglei lama pem ka duang solama son sumatam alo tia sanga chuan nui ru ru in ka sha tok le khian sum atam hi atia alakal top si lawa alo tia kan nui dun thingpui le chang kan kanga no pang ho ei turin chaw kan kang bok
zan in chu ka kan hitlai tak hi ka chhiar thiam chiah lo athil soidani zan in chu ka kalma in dan ka tumna satte lul nen uni ithil soi awangin kadang le du talo kan khwa hian mi thatak takan tama chuti rualin min I chek em tu ti anom ve bawk heti mai kan ni chung hian min rel du tok le kan thlai hmun lo swa sam du tok te mani e khop mai la lawa zor tur thleng la du ti anom ta jela theito pin kan thoka engma kan nei bik chi lo kan fa ti an hau tak chawa heta chuan chang kan har em mai mi in min thik lo na hmun tur le mi in a min shat em lo na hmun a om kan ngai ti in min shil ru a an ha ve ro pui chia an tho hmun thuma chena hmun khat bak an chang ngai chi lo zinga la ni che tui connection an nei lo awangin an pa in a choi chi a uni ila in erong bole nau pang siamanga ya man choi mi lawa lume tir tum anin tarpu jela an tui choi ai voi khat po choi sak an tum chi lo ti boi tum shim shim hi anang chen ka ti dik tak chuan ko puya om se lume man ringot po an la lut no langa kan khwa ave chuan tuk pum me tur khop an kala choi lai thak thak khopin an oma in thlashung devin poisa tlem tal emo an tho ai tlem tal thok che thatur ania mi parwal an chu chu pa sam a me saklak lo lain thing tua tur a ekle lob lopa achang le tuye kot le boka khoi ka lo ti ang ti na chang sha tu ma nom lo an mol nge an swal po ka shelawi a an lo lama an boina chu thu shan ni che kan khwa anom chuan an chang kang ve theilawanga ma chuan po an ta na har lu tuk dewani ubia kala hi min thlashung chi lo ni ve bok si a mi in chu min lo ti sakte an ti chuan hnial she mi alo ni a amma anom sam lo po hian ati sak sham chen tu ma la hian ati ang hi an ti sak ve du der si lo changa chu ni che hetiang hi chuan ati ka ring lo ubia ka hi chu azai da min ain thashung e mani kapa le ubia kapa po anin kom tui ve khopa an kal tur chu ke ni lam ai ma in ubia ka farnu te chuan an phal lawin ka sha ma che in shang an chang to a nutling le patling in beng sik mewin an ta na thaber tur an ngai ani miawa chutia dan ngot chi po an ni in ka shelo zan lama chuan apek the ang te ka pek ve a thinlung an him rui mai mani khwa le cheilen na nge mai chutia tu te emo chwa chwal wang liaw liaw an han chwa chan tur chuan ril ru atina a khutlanga ero chutiangin an sir rilem lawa khopui bawra ka hian kan fa te hi selian ve ro se ti in ubia ka chuan soi mai chen kan fa te an muthil ve ve to awangin kan no pa in pakhat ve ve ka po kan po ho a changa chuan uni itanu pa awi thu a soi ve no anu mai khotlanga po min hok sak lo ber mai an ni ve a ui tak tak chu anom ve thawin ka ring mun thleng chuan kan soi do na ave ve ngang ni tur ani jinglama chuan ubia ka pa te in lama ar talin chuan ei khom do na ubia ka hi ka chan nu gp nu chapa ani ti ka choi photo kha ke po ka u te no pa ka pui man lawang ti ka lawa wangin ka in bol thwai ya ka fa te lo phe ve chik po chu ka vin le that chen tuk chuan ka e pui sok soka kan e na te ka ti fel nuwa anin lama chuan kan chhauta a ka man mo ang ain an lo man mo vak lo apa te in lam atangin an lo la phei lo hi alo nia an lo ngak ren rona darkar chan velai chu kan ngak ome motora chuan anin langta a ubia ka unaw then khatte le uvulit no pain an thla dona uzam te ye fapa upa ber le adu tuin an zui bok dona ni an liam tur chu ka thir renga uni ipo amitwe ashuve fap mai an liam thleng chuan kutvain kanin thla liam ta engkim he pathian jwata ni chuan tuna thil thleng mek po hi thil thajok lo chuan ani be se tlap ti ang kan kho grupa po anoi thu te anon soi ve luama anu yom ve bok e mani darkar ni velan thang nuwa champhai chu an lut maya anin lwa tur po an be fel sa thlap boka anin vom lu jung ani ome kanu ka jin te hi khilama nom ve a an lo boy pui ve viau boka along om le zel khop mai an thleng thlong ti ka sha chuan kanin lama irong bol tur le thil chul dang ti turin ka ho thlata a kan pa ero na thukin akal dai thung zanria kan bar fel nuwa ka han khol le a an lo la boy char thu min shil dar ko bora zanria an ei don chawa an chen om tur te po fel mel an ti thu te aron soya ngai angam viau to em ngai to lu tuk su an tha em mang changa chuan lo ti a kanui hul hak ringot
local te no pang mut nu chan ja ngai hi anin om achang le min lo mut thil san dai zel le ngal ti in min pom nola ti to lo te mi pon fa kan ne zung zung hi ma kan ti ania nui har har chungin ka ti a amak vakami an boina a hawani chu ti in ka hmui aron khar maka afate mut nuwa chuan a in ti chang tu pa le khop mai min ko avong vonga mutui o ka fate nu ti in a kiai chuk zui mutui le no pangte pa ti in ka mwa zewa kwa tha sot sotin ton mangrama leng turin kan ching zui ta a chhun zom zel tur